Pathian mangaih na ropuizia thu lệ lại a siêu sinh lâu van ai xa o ziah sual mun thim ber po a then zawng sual boy ta lungai mang a fa ba Boral fate muanna an sual dam avat huke avan Pathian mangaih na Chatuan pawhin at chuan ang nghal na ram ropuizia leilal chute anton vekan hunarala tu po chong cha du lo ngen chuan tlang le lu an la phena a chuai lo va a lang zela Pathian mangaih na Adam magha kan na fa ang elvarde na tu Tuifinriat zo hlotui chang se ziah na ta thing zar ting re le kha phe ka van thi chang se ziah tu ata chuan mi tin re hmangaihna buang do nila akang zawng a siêu xanh chuan lo nghe
ngen